Hello. E ka pu chibai le. A chibai le. Hei i chanchin vela hi ka lo hria i pasal that zia vela hi min an sawi thin a. I number kan nei thei hlauh hi ka lawm hle mai a. Chuvang chuanin zaninah inkawpna hun tha tak mai min han pe hi i chungah ka lawm lutuk a nia aw. Awle a, kei pawh hei inkawm theihna hun tha min pe a, ka lawm ve khawp mai. Awle, a hmasain i hming te leh i pian leh murna te kha min han hrilh hmasa dawn em mi niang? Awle, kei hi ka hming hi E Lalianchhunga ka ni a. E ka telh kha pawi ai neih ka nia maw? Chuan Chawngten bul mual buak sei khaw A khawsa seilian ka nih chu mualbu chhuak ka ni a. Chhim lam hei Lawngtlai khawthlang lawk a nih chu. Aw. A mualbu khawchhuak ka ni a, ka pa hai mang a. Aw. Chawngtepi area ka nih chu. E, a bengvar thlak e. Engpawh ni sela maw? A hmasa kan zawh duh che chu sa hi I chhinchhiah theih chinah engzah nge ka ang a vaiin? Sa hi ka chhinchhiah em em lova, a Pathian malsawmna ka dawng a kap phei chu ka kap ve nial nial a. A chhan chu a forest te an lo awm ve a, tlemin kan ral ti ve pingpeng avang khan a lu kha hei sangha chu ka 76 ah Lawngtlai ah ka awm a nupui nei khan maw? Chuan sa riat riat ruk atang khan sa kha kan kap ve khan nek rin aiin malsawmna ka dawng ka kap ve phian a. Kum khatah hi thla khatah hian chang chu sawm dawn te ka kap a. Kum sawm chhung kha sa hi ka kap a, 300 dawn hi ka hawl a, a zat chi ka hre thei bik lo a, ka chhinchhiah bik lo a. A van tha hnem em, sa 300 in kap thei chu. Ni a zat chi ka hre lo hei Lawngtlai in pasal tha min ti ve a Pu Kap Thiara Lawngtlai pasal tha hemi dawttu min ti ve ngial a ka uang ve viau a la si zawl te min ti ka zawl lem hlei lo a. Engpawh ni se zan in chu hlimawm deuhin kan inkawm tur ah ngai ila maw? Ni e, kei te lun min kawm duh chuan ne kan hriat ang tawk tawk kan tawn hriat te chu sawi ve tur a ngai ta ila. Umm, engpawh ni sela, zanin chu a sa lampanga kan luh hmain hemi a tawn mak bawr chho velah hianin han luh hmasak kan duh a maw? Chuanin a hmasa bera kan zawh duh che chu Sai chil hlum mihring chungchang vela kha a thla te kha hrang niin kan hria a, khang lai bawr chho vela kha a tir deuh hlek atang min han hrilh thin dawn em mi niang? Sai chil hlum kha a hrang lam kha chu kha chu dawt awm suh i ka va hre vak lo va, amah chu mnf kan nih lai khan sai chil hlum kha chu a awm reng mai a, ka chaw battalion te kha amaherawhchu chu An thla kha chu a hran em em ka hre lem lo awm aw. I dawt han sawi chi kha ni lo va. A til hlum te chu a pawh darh vek te pawh kha kan hre tho mai a, a hrang leh khatiang kha chu ka hre tlat lo. Umm, awle awle, nia khalaiah khanin kan zawt mai mai thin che ni chu. Aw. Chuanin hming te kha chu duh leh kan thup mai anga maw? Aw. Thla i ko ni te khan ka lo hria a. Khang E, kha, e, khami chungchang maw? Aw. E, Lawngtlai lam a nih chu, chuti ka awmna khua a nih chu. Aw. Khuta Bangladesh kan awm lai thil emaw min zawh ka ti avang khan nia. E, Lawngtlaiah khan nupui ka neih hnu ka pasal tha ah hming min lo than tir ve lai velah khan Pu Kapa kan Lawngtlai L4 a nih chu. Kha kha a van duai ve a tuiphalah khan i boral ve a, kha kha sai tih hluma ngaih a ni ve a. Kha kha a thla te pawh kha hranga Lawngtlai ho te pawh a thihna ruang an chharna khan tumah kha an kal ngam lem lo va. I sawi kha tam ve khawp mai ah chuan kan veng a mi i ka thianpa An va tir a nupui enkawl a pas i a fapa kha enkawl a ni a, enkawl a nu khan engpawh ni silangin a zahthlak em mai a, a tiin thla te min kohsak teh u kha tia. Mahse tumah khan an ngam lova, ka thianpa pawh chuan lo hlau ve deuh va. Ka thianpa chu lal ngaiin a boral tawh a maw? Kha vang khan a ka dam lo a ka tia thlahrung ve deuh mahse kei kha an nu khan min rawn tir ve leh a. Min rawn tir ve tak si chuan tlawm ngai ve deuhin ka va kal a. A a tha chu kan ko a ni ve ber ang chu sai police ho te nen kan kal a tirah phei chuan education te khan min lakpui a police ho te nen pawh khan. Chuan police ho bulah pawh khan kei chuan sai thah nge a ni nge ni lo chiang taka education lak kha tul ka ti a. An OC bulah pawh khan engpawh ni se hei hetiang ni tak si chuan a sangha bawm te a bo a. Engtin mai hi fel deuhin kan ti dawn em ni kha ti mahse kan OC khan a ngai lo ve chungte a tia. Chuan kan haw leh a tuk lawkah khan thla te kha tia mualpho thlak ruah khan min koh ti a ti mai ang aw. A ka ko a ni ber mai chu ka va kal ve a, a hmanlai ang deuh a nih chu. Ngawi reng khan keiman ka zuk a la Pu Kapa chu A engpawh ni se hei pu kap lo haw teh in pui leh fanau ten an ngaihtuah em mai chuan khua te pawh har tuai i awm rei lutuk lo haw teh ka ti a, i tikhan ka haw pui leh mai a, chutang chuan thlahrang kha a reh ve tihna nih chu lawngtlai hmun a nih chu. Umm le i huaisen hle mai ang. A huaisen vang pawh kha va ni lo a, tul ber deuh a. Zawhna kan nei chu thla in zuk ko ta Khatah khanin eng emaw thawm ang chi kha a rawn nei em? A nei ve deuh tho mai kha kha ngaih belh takah chuan ka haw kha thian nei hek lo. Ka hnungah khan eng emaw ri rek rek kha chu awm ve tho a. Mahse hmanlai kan pi pu nun kha ka hre reng mai a, hei thlahrang an koh tiang chi maw? Thla hnutchhiah te an koh a, khang kawng kha ka han hisap ve tawp mai a. Kha vang khan a ri rek rek chu ka ngaihsak lem lo va, tin in ka thlen hma loh khan mi ka tawh pawh tumah ka be lo a ni. An in ka thlen chiah hnuah khan an nu hnenah kawngka ka lut a, Khale, ka lo haw e, thlamuang ten awm ru ka ti leh tawp a. Tu zawng chu ka ti ka ti dan khan. E, kai kei ni la kan ngam dawn lo nasat hmel. A ka van nei a lo em em kha ka nei chuang lem hlei lo a kha lam kha chu. E, pasal tha huai sem takin nia. Engpawh ni sela kan hriat chak leh a chu ram vachal pasal tha in nia. Chung in ram vahni khua bawr chho velah chuanin eng emaw tawn mak kan tih ang chi huai hetiang lampang la tawn ang chi hi i nei em? A tawn mak lampang kha in la hru deuh teng a. Nia tawn mak lam hi ka ngah em em lo mar chu tum hnih khat teh erawh chu ka nei a, hetah Arikan kan awm lai Bangladesh ah MNF ka nih lai khan khutah Sawmhnu tlangah New Sawmhnu tlang aw New Lawngkawr bul Thantlang zawk a ni. Lieutenant Colonel kan siau ho in Chuan kan thianpa ukiam lo a boral a. Chuan kan siau khan engpawh ni se than lungphun nan a ram vak thei apiang kha vak ru a ti ta a. Chu chu a lungphunna tur khan kan ram vak ta hlawm a, Uro Chungnunga te, Kawlrama te, Kei te. Chuan khawbul lawka Thantlang bulah khan si a awm a ni. Chu si chu khawtlang ho pawh khan a bul vel pawh kha lo an nei ngam miah lo a, an neih khan an thi thin a. Kei chuan ka lo hre lem hlei lo va, kan chang ve thuai mai a. A si pawh kha sa khan a lo tan ve khawp mai a, sakhi sazuk phei chuan a tan lo a, sakhi khan lo tan ve khawp mai a. Sa chang e ti lo khan torch kan theihnghilh leh a. Aw tikhan mahse na hu karah khan chan bu ka siam ve khan chang thim thleng ka chang a ka haw leh mai ang ka ti. Ni han tla fel kha mak ve reng mai kha kha ka thil mak tawn pakhat na chu a ni mai a. A han thim kha si kha eng deuh tlat mai a. Aw a kah theih reng mai dawn hi a ka thu mai teh ang ka ti ta a. Kan thu ve ren rawn a, tikhan ram tinah khan rawn ri rak rak hlawm mai a, ram tin ka kil tinah khan rawn ri a, umm sakhi sa chu an lo chhuak ngei dawn ka tia. Mahse chhuah reng reng khan nei ta lo va. Ka thinrim khan a ramhuai a nih dawn tak hi khawchhung ho sawi hi a nih dawn chu ka ti ka ang ta hrep a, ramhuai ho in inawm em ka haw dawn ka ti a, ka chhuk tha sih ka pan kha ka mit an rawn hup hmiah a, mit hup hmiah te mai ang hei ai mit thawn ta engmah ka hmu tawh lo a ni. Chuan khuang bawk vakin Kawr rum kha tawi te zawh tur a awm ve a, kan zawh ve ka mang kha ang ve khawp mai mahse engmah hlauhna chang kha ramhuai ho chu ka la thlawk zui ve. Tah chuan van neih theuh deuhin ramhuai ho khan tlawm ngai ve aniang chu dum ve hei lian pui pui an rawn thlawk ta sup sup mai tikhan ka kal kawng kalna tur khawp en khawp khan ramhuai dum ve khan min hruai ta a ni. Feh kawngpui thleng khan min chah ta a. Chu chu ka tawn hriat nih chu chuan khawchhung ka han lut chu ka sawi chu bawm ho khan a mak hi an ti a, a sawi nuam an ti ve reng. Thian te ho pawh chuan an chan ngam loh khan hi chu chu ka ka tawn engemaw thil mak ka hmuh leh ka hriat ve deuh chu ni a. Chuan he Lawngtlaiah ka awm hnuah nupui ka neih hnuah fa pakhat chauh ka la nei a mipa. Tah chuan hei tun thleng hian sih hi a la awm reng a mahse sih a nung tawh lo a tunah chuan a dar ve tawh maw? Sih bulah hian ka riak a tah chuan a ramhuai bawk tih mai ang sai sai ang deuhin Enge thawmna tak tak khan min ti ve nial a, kha kha chu engah mah ka ngai lem lo sai ang zan zanah ka insawn ve phah a. Chutiang vel chu a ni mai tawn hriat enge thil hlawm tak tak em em hi chu ka tawng vak lo a maw? A ni leh maw? Mnf sipaia in tan lai, Arakan a in awm lai bawr vel khanin khang lai vel khan sai kha a tamin ka ring a maw? Chung Arakan vela in awm lai chuanin sai ram chhuah ang chi hetiang lampang hi i nei thin em? Sai ram chhuahna chuan kan nei ve tho e, a chhan chu Pu te ho hnung zuiin ka kal ve thin a. Hei hi Kawlram Thanga Tahan khua Kan corporal a nia maw? Hei hi kan sai kap chuan a hnung hi ka zui vawi sarih lai mai sai kah nan ka tel ve a. Vawi khat phei chu sai lian khawp mai padawp lian pui mai ka pa bin bum a naupang ber ka ni a, ka chhung an hai vek hnu te a nang va lut dawh te hreipui min ken tir a. Ka chhunga ka lut a min bum hek. Tikhanin a thil engmaw vel kha hei a zahmawh ang deuh te kha mi han zen tir kha fai thei lo nghe nghe maw. Ka chhunga hei chu he kan pek awr awr a. Min nuih hrep a naupang ber hi ka nia. Chutiang vel chu nih chu a sai chhuahna chu chu ka kal ve reng. Ani leh sai hi engzat nge i kang? Sai hi keimah takin ka la kap miah lo. Thiante kahna chuan pasarih lai chu ka tel ve nih chu. Voi a voi khat khat chu ni han sawi takah chuan ka keimah tak hian tu a ka la kap ta chuang lo u Kawlram hi Kawlram thanga nih chu Tahan khua hei hian min hruai thin a nau a kit tak taka min neih a ni ve a. A sairam chhuahna reng reng hi min hruai ziah a. Vawi khat chu kah ve ka chak seu Kawlram ka kap ve duh a nia a ti a. Hetah New Lawngkawr Thantlang kan awm lai ukiam lo a dam loh lai khan a ni te min hruai ve a chutah chuan ka kap ve ang a ni mai chu one two three khan kan kap ve a. Kena beka ka kap anga nanga zaka kap ro atia 1 2 thin rifle khan ka kap a atlu ve hlauh a ka kah thu pawh va ni chuang lo chu chiah chu ni chu sai kha chu ka kap lo aw kha lama sai lampang kha chu duh leh in kal san hrih ila i chanchin ka lo hriat danin maw sazuk sazuk ke var vek ti mai ila chutiang i kap ni ten kan hria maw khang lai Bawr chho vela kha a tir deuh atangin min han hrilh teh a, i sazuk kah mak danglam a kha maw? Sazuk ka var ka kap lo. E. A sakhi mak erawh kha chu ka kap a. Aw, ka hre sual zawk dawn a nih chu, sakhi mak zawk chu a nih dawn chu. A tir deuh atangin min han hrilh teh a. Sakhi ke mak kha chu hmun tha tawi tlangah khan sangkhaw sawmriat par sarih ruk anin ka hria a. Duty ka awm khan khatih lai khanin naupang ber kha ni tak nain kan sio hian min duat ve em a. Kan Azuten ten ram va an phal loh lai pawh khan kan sio khan min phal sak thin a. Hmun tha khan sa kha ka kap a, 27 lai kha sa ka kap hmanin ka hria a. Saza te, sazuk te, sakhi, sathar ka la tiam lo zawk. Sathar pawh kha ka kap nual a, mahse sakhi leh saza leh sazuk khatiang kha kha pangngai ka ngaih kha 27 ka kap a. Tah khan sakhi mak chu ka kap ve reng. Kha hmun tha ho nu ho khan a ti pawh hi sazuk Hei tere an ti ang chi sazuk ki ang deuh hi nia. Tin, hei sakhi te chu sakhi pangngai chu lian lo va, mahse pakhat pawn kan phur zo lo sakhi kha lian riau a. Keimah pawn sazakah khan ka kap a, chu chu mak ve khawp mai chu chu hmun tha pa upa ho khan hei hi ngawpui nghak a ni a, Hei hi damdawi tha tak a ni a ki hi an ti. Nu ho eng nge damdawi ah khan min ziah kawh chak vek ni nia. Aw min ziah kawh sak a ui khawp leh ka ui ngam si lo a. Chu mak deuh sakhi mak ka ti ve mai kei chuan. Ngawpui nghak thiang lo an tia. Chu chu erawh chu ka kap a nih chu. Aw a ni le umm sazuk te pawh ni sela sanghal savawm te pawh ni sela chung i kah te zingah chuan eng emaw danglam a ngaihnawm lai deuh tura kha min han hrut sak leh teh a. A nia ha ngaihnawm em em tur chutianga tawn eng nge hlawhawm Tham hi ka tawk em em lo, mal Pathian malsawm hi ka dawng ka seka ho hi ram ka vah hian sa phei chu chu ka kap ve nial a kap phei chu a danger lutuk hi ka nei vak lo maw. Vawi khat kharawh chu ka hliam ve tep a Thangpuia hei tunah pawh a la dam reng mai a, chu chu kan ram vak ka kan bo a chuan a tuk khua a va hnuah zanah khan ka thianpa kha lo haw kha nghal chang zanah ka hmuh reng ka kap thei lo chu aw ai kah loh pawh pawi loh chu naktuk zing keiman ka kap mai dawn e ka ti leh mai kei pa ho deuh mai hi ka ni ve a chuan zingah chuan ka va chhuak ka nghal chang chu hei hmanlai an tiang chi enge Thla nei chiah si lo enge nghal nghal phut sen an tiang chi deuh. Aw. I hei a kawr chhah deuh mai. Aw khatiang kha ka kap a chu chu ka che sual ve tep a. Chu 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 i ka dan chanchin vela chu min han hrilh teh a. A ngaihnawm ka ring tlat mai a. A han ngaihnawm em em tur kha awm lo chu ka han kap kha i ka chhak lamah khan a awm si a. Hian kap kha rawn tlan tha kha kei lah chu ka lo isa seng thei bik lo a silai mu el bun mai nia. Marawh chu mi min rawn seh kha ka hlauh ve avang khan ka bawk thlawp a. Mahse vanneih siamin ka sir chiah thing sen thar ah a rawn intauh ta a. A tauh tak si chuan tlem a chau ve kha kha ka nawn ve leh mai a. Aw chuti bak kha a danger em em lo mah chu ka che sual ve tlem a ni chuan ram sial ka kah lo zawk a thian pakah khan vawi khat ka che sual ve a. Ka thianpa in a kap a, keiman vawi thum lai ka nawn sak a, a la thi chuang lo va. Chuan kan um a, a tlai tawh si hawnsan tiang u ka ti tuk, ka zan kan hawnsan ka tuk a kan va chhui kha ka lehkhalh kha nia lo bawk run mai awih pang ka ka lo hmu lo va, mi rawn zuan tak avangin ka hnung zang min rap ve nghe nghe a. Chu chu ka thian sakah a nih chu keima sakah pawh a ni lo. Chuti lo chuti lo ah chuan eng nge harsatna lutuk hi ka sakah hian awm lem lo awm aw. Aw a ni leh maw? Sa i kap hnem hle mai a, 300 i hriat theih chin a, 300 ai chuan a tam daih dawn ni te pawn kan hria a. Chung i sakah dawn ang te chuanin Eng emaw hriat tirna ang chi, hei thenkhat chuanin lasi zawl te an ti mai a maw? Hetiang lampang hriat tirna kan tih ang chi, hetiang hi han neih te hi nei ve thin e, hriat lawkna ang chi te. Nei ve reng mai hei chu, hei tak hi Lawngtlai ka awm pawh hian lasi zawl min ti ve a. A ka zawl si ka zawl lo hi ka ti leh mai thin a, ka zawl pawh kha ka hre lem lo vang khan tin sa ka kah dawn te hian mumang ramah hian ka hmu ve thin a. Enge sa lian deuh ka kah dawn pawhin enge nula lian deuh ngaihzawng te khan nei ve a mangah hian. Ka tiang khan zing hian ka sawi lawk mai a, sa lian ka kap dawn ka ti a, tak takin ka kap leh mai thin a. Tin zuk chal vawikhat lian ve tak mai a, a ki hi ka tar reng thin a, kan nikum hmasa lawk khan police pa in ka tar ve duh te min lak sak a, vain tar rawh i duh phawt chuan ka ti a. Chumi ka kah tum phei chu mak ve reng, thian paruk lai kan ni a, Chuan zingah ka tho a, vawiin chu salian ka kap dawn a lo inring ru aw ka ti a. Hei Zakhum pa te pawh hei an la awm reng a ka then ka kawm thlang lawkah sawn. Vawiin chu salian deuh ka kap dawn lo inring ru ka ti a, a mak ve khawp mai kha tiang a hriatna tin ka kal a zing karah zuk chal lian em em sum kuah lai mai kha ka va kap tak tak a. Aw mumang ramah pangpar thi te min lo aw tir ve khan thil tha tak hi ka tawng dawn hi ka ti ve mai a. Khatiang vel te chu ka nei ve reng. Umm avan ngaihnawm thin em. Kan hriat chak leh mai mai a chu maw. Ka lam kan zo leh hma tak tak che in. Hmanah khanin Lawngtlai Bank rawk kha a lar hle mai a ka ti a. Khami Lawngtlai Bank rawk chungchang velah khanin CID lampang te khanin an ruai che niin kan hria a. Khang laiah khanin an rawih dan che chanchin bawr chho i hmalak dan vela kha a kimchang deuh hlekin min han hrilh teh a, a ngaihnawm dawnin ka hria a. Nia, khatia min zawh tlak ah chuan kan sawi anga ni keimah engmah ni lo, helai a lo ram vak a khatia anga khawtlang te min lo rin ve tak sia khan police ho pawh an leh Lawngtlai uai le uaime pawh khan min rin chhan ve deuh nia. I ram te pawh hre viau ah khan min ngai ve a. Tah chuan kha bank an han rawk a, Mampui dai an awm khan min ruai ve me pi ho pawh khan min rawih tak si chuan pawisa cheng tam tak tan bopui an lo ni ve avang khan enge hlawh i siam sak dawn ni ka ti ve a zep loin a siam sak ang ka che chuan keimah chuan ti hian ni le kalkawngah kan um ang kan man a nuai za thum man tai la engzat nge min pek ang hmun thum a then hmun khat kan peng chuan ti hial ve a ni. Ka phur ve khawp a, chutiang na nana chuan plan ka siam ve a. Police man tak tak an tum chuan Mampui dai atang khan mi pasarih chauh sipai min pe ru ka ti a. Tam lutuk an kal kha a tangkai lo kan hnawt mai mai ka ti mahse police ho khan an duh ta lo va. Silai an keng ve tho si a, tinge pasarih chu chu min kap hlum vek dawn sin an ti a. Ngawi rawh, hmelma hlau a tlan siam e a thei lo min kap lovang. Man in duh chuan pasarih chiah min pe ula tawk a ni keimah nan pariat kan nia tawk ka ti ta a. Mahse an duh lo a tikhanin mahse an duh lo chung pawn plan ka siam ta tho va. A chhan chu zep tur awm si sipai ah te kan lo training chhuak ve a, enge dan leh hrel engkim hi i hriat ruai ruai na ka neih vang khan Hetah tuiphala duty ambush position lo bawk ula, hetah runkual pengah te ti peng sarih vel kha ka siam a ni. Chutah chuan lo awm rawh u, duty in ti khan ambush position in lo awm vek rawh u. A chhan chu Bangladesh lamah an kal lovang, Burma tho an lut ang tih kha ngaihdan ka nei a ni. Chuan mi pasarih ka ngenah khan an duh tak lo a, mi 23 vel kan kalin ka hre sai si tlangah khan thang sawmhuta i ka hnung zui turin min an rawn tel tir ve nghe nghe a. Chuan kan kal ta chuan nia ka thuan awi hek lo le ti khan kan hnawt chu ni mai a, Saisih tlang kan then chiah khan mawngkawn an thleng chiah chiah. Mahse bawngkawn a duty ho pawh chu an awm ve reng an hlau a, mei an lo cheu a, an lo help mai a ti khan an chhuak ta a. Engkhan man kha an ngam tak tak lo a maw? Man te kan hotute kan police te khan Bengalore kha an man ngam tak tak lo niin ka hria a. Kha vang khan e a nih tak hi man in duh tak tak lo chuan ka ti engmah kha ka sawi duh ta lo va. Chuan kan hawn hnuah khan tuipuiah khan kar khat lai khan awm leh a. Van hneh ho khan. Min rawn hrilh a, a mak ve khawp mai, eng eng ang nge min ngaih pawi ka hre bik lo a, chuan police ho pawn an hre leh a, rawih kha min tum leh a, eng pawn se ka kal duh lo, ngai tawh lo ka hman lo, tin man tak tak in tum lo, in tum a nih chuanin ralthuam nan pawh kal duh suh u, i tikhan hnathawk kawr tute maw thawmhnaw kha hawh ula ipte pui ak ula lenkhang chhiat pahnih khat keng ula pistol keng mai rawh u chuan lenkhang zar in kal ula hands up mai rawh u chuti in man thei dan tur ka ti mahse an ngam chuang lo va kei kha chu ka kal duh ta lo va tikhan chu chu a ni mai beng rawk ho kha kan man duh lo a nih chu A van ngaihnawm em a engpawh ni sela maw Kan zawh leh duh che chu a sa lampang kan luh hmain hei mnf sipai ah khan hun rei tak in tang chho kha a ni a, Arakan te hun te in zuk hmang chho a ni a. Khang mnf sipai in tan hun lai Arakan a in awm lai te pawh ni sela, khang ah khan i chanchin i sakah te pawh ni sela, i chet chhiatna ang te pawh ni sela, khang lai bawr chho vel a hlimawm lai tur te pawh ni sela, chung lai bawr chho vel chu min han hrut sak chhin dawn em mi nia? Ni e a, ni e khai emaw pa kha sang ka ka 72 a khan ka service a, a rekan a khan ka han lut kha kha sarih khat Pakistan fall ah khan ka tel phei ve a, a kan Burma ho buai luk lak pawh kha kan tel ve a, amaherawh chu inkah runpui tak tak kha chu ka va tel lo training nen khan ti ti phang phang khan a hming chauh khan ka tel ve a. A engmaw harsat lutuk kha ka tawk lem lo, chan that leh chan chhiat lutuk kha sawi em em tur kha ka nei lem lo va, ka van nei phian a hotute duhsakna kha ka dawng a, training ah khan mi 17 kan training a khatah khan tih ti tha ber kha ka ni reuh a, khan training tha khat tha kan training ah pawh khan duty hi zan khat chiah ka duty ta a. Kan instructor lung ka ti awi ve a. Chuan kan training chhuak kha Battalion Headquarter Sio Bodyguard ah khan awm leh nghal daih bawk sia. Ram dangah khan awm khan phal lo a, min chuh tlat avang khan Sio bulah khan ka awm ta ngar ngar a. Operation ah pawh khan ka kal tam ta lo a ni nghe nghe in a. Chuan ram vah luk lak leh kan Sio kha chu min hruai mai thin a, duty pawh kha ka awl ve char char. Emel leh sang ke ma kum hne ka awm chhung kum hne vawi khat chiah ka duty ni ka malsawmna ka dawng a. I van hle mai tin pa ropui tak i ni. Ka van nei ve reng. A ni le maw? Sele kan tiang chi hi engzat nge ka ang? Nia hei sele nia Lawngtlai hmun vekah khan nia hei nupui ka neih hnu riat duk atang khan riat duk riat riat sawmkua kua nga kua ruk tih bawr vel maw? Heng kum sawm ang vel kha ka ram vah hun chhung a nia hnathawk pah si khan sa kha ka kap ve nia nia sele hi a hming te in panga ka kap a. Hei tunah pawn a ki thapit then chu ka la kawl a then chu vai ho in an Pathian tan min lei sak. Eh, khai Pathian atan ten an lei sak che. Nia, khati vel khan panga te chu a pa vek a ka pa. Eh, a ki pawh tha dawn e. Chung lai i select ka dan vel a chu maw? Ka hre chak khawp mai a, eng pawh ni sela khang lai i select ka dan bawr chho vel laia kha min han hrut sak chin teh a, tin sa i chan hianin i chanchin an sawi hmang hianin i riah chilh tawp zel te an ti a, khang lai bawr chho te kha min han sawi tel sak la aw. A dik reng ni e, ram ka vak hi ka hrat ve reng mai a, i puan te pawh hi ka keng em em lem lo va, nufa in no hnih khat te khan keng ti hian zan khat biak tur ka kal pawn zan hnih te pawh ka riak mai a, nia sale ka kah hi Lawngtlai khaw awm tan tir ka vawi khat kah nam hi Mampui dai mai hi nia Pantiskema ah hian la sawi theih vek a tah chuan Chumi tumah chuan ramsial kap tur hrim hrimin kan kal a, ramsial awmna kha ka hriat avang khan Lawngtlai ho kha mi paruk ka hruai a khi Pu Chhankama thi tawh a, Pa Thanga la dam a, midang dang hei Lalhma te ho te hming te pawh sawi in ti khan bus conductor thian te ka nei hi min zui ve thliah chiah a. Ah tikhan kan kal a Mampui daiah kan thlen tlaiah Pu Chhankama nen hian erawh kan pahnih midang chu buk a lo awm vek ula, midang pasal tha khan awm chuang lo Pu Chhankama kha an sil veng ni kha ni mai a. Kan kal a marawh chu kan van nei phian a, sakhi pahnih an lo awm a, ka hmasa chu ka kap duh lo a sakhi kha. Pu Kam khi sakhi ka tia mahse ka hnung atang khan pakhat a rawn kap a, a tlu ta a, a tluk tak si chuan a va haw mai rawh aw ti khan Pu Kam upa zawk mai chawhmeh kan nei loh kha ram sial chu ka lo kap ve mai a kan ti ve leh ngawt a. Chuan ka chho a, ka van nei siam khan an lo awm ve a ram sial ho kha luang hmunah tlai dar hnih vel niin ka hria a, ka kap a. Mahse a lo a thi lo a tah chuanin ka haw a. A thi tak si loh chuan thian tho chu kan va pun a, kan panga kan paruk khan kan bawm ni leng kan um a, dar thu a pel tawh khan hnu hma kan bo tawh si a. A ngaihtuah a thi dawn lo anih hi i haw teh ang u ka ti kan haw a, tlai dar li vel ning ka hria a. Ngawi rawh Ka thianpa Lalawmawia kan nikum lawk khan a boral tawh a. U chhungte hei hi pakhat a lawm ni ai lian a ti a, kal leh mai teh a ti a, peih lo deuhin ka kal leh ta a. Tah chuan vanneih siam, vanneih thlak tak khan luanghmunah chal tumpang an tiang chi hi a lian ve reng mai luanghmunah a lo awm a. A luanghmun hi ka har si a, a hnuai ka luh chilh ve a thing thi in awm hmunah ka lo chang tawp a, ka kahna hi hlam thum a tling in ka hre lo, a hnai khawp ve mai. Ka tiang khan a rawn chhuak chi a, chalah ka kap a, mit ko a takah hian chal bulah hian ka kap thla ve a, chuan chu chu A ki pawh chu Saiha Ramdawni vai in an Pathian tan min lei sek. A ki karah pathum kan thu ve thei ngawr ngawr. Eeh, turu dawn em aw. Nia, a lian ve reng. Khami i sele kah ho a kha in hru chho zel teng a, a dang i kah bawr chho vel te pawh kha umm. Nia, a dang kha chu tihian keimah thiante nen hian pahnih ka kahpui hlawm a, a bak chu keimah te khan ka kap ta maw, panga hming te khan ka kap a, thiante ho nen pathum leh chu pahnih hi keimah mimalin ka kap a, thiante lo ka vah avang khan a thiante nen khan pathum Thangpuia a lawm reng a, hei ka thianpa ve tak mai, Muanpuipa, keipawh Muanpuipa ve tho ka nei a, aw Muanpuipa ve tho ti khan kan ka hruai a, Thangpuia kan pathumin chuan Ramsial ve tur ang ve deuh chuan mahse ka thianpa Thangpui kha ke na leh nghal a tikhan Ramsial a ve thei si lo nang chhungte ve rawh min tia a ni tak alawm ka tia tlaiah Darli ni la ta lo deuh khan ka va kap a thi lo va. Chuan kan upa ber mai chu puak phur ang deuh in hman lai rawksa kan ah tir a Thangpui nan chuan kan va um ni lo la thi si lo. An lo bawk ka min sik e khatia min phin tak ah cun keimah tak pawh cu ka silai te pawh tho vekin ka zuang ka bawk khup a Thangpui pawh ka in then tawp a ka in kar ah ramsia cu tan ve mai a. Ni kan upa ber kan roksai phur lah khan kan au hman tawh si lo kong cu mahse van nei siam a tikhanin changel buk bulah khan a lo then lai tak khan ni ramsia lonphi kawng chhak ah a lo tlan lut hman ta a. An va tlan chu a thin a lo rim khawp mai a, zanga ui cho. Min thai tum mi. A ti ron so so a ding reng kap ro a ti leh nghal bawk te khanin. Ka va pel le khat te khan a hnuah chuan me malsawmna ka dang va kap thu leh hram tho a. Te khan kan thianpa pawh chu ka va Ti hreawm lek lek a ni. I kut a pui hle mai. Ya, tak le tak mui ve reng. A ni le maw? Savawm hi engzat nge i kah ang? Savawm hi pasarih e do aw pasarih ka kap. Pasarih. I savawm kah bawr chho vel laia chu min han sawisak leh dawn em mi nia? A ngaihnawm leh dawn em ai? A han ngaihnawm em em tur awm la savawm hi nia ka van nei a hei hi hmun tha ngawt hi savawm hi ka kah hmun tha ka ti helai lawngtlai ngawt in ka kap a vawmpui pangai ho hi vawm lian chi vawmpui kan ti mai helai chuan a thi awr chi lian hi pathum a bak hi chu vawm khing kan ti mai helai chungah maw heng vawm te ho hi ka kap a ka van nei ve a voi khat erawh chu ka che sual ve lek lek a savawm ka kah hianin vuak dup an lo tlan a vawm vawm thiang nupa ka tikhan thingsen ah hian vuak dup hrui hi a lawn a ani an lo ei puar tawh kha thingsen thar a lo bawk duai a pakhat kha pakhat lah chu a ban duh duh ka rem bawk si lo engte ka tiang ka theih tawh pe hnu atang ka au a min ngaihsak duh bawk si lo an thil tan kha a tawpah theih tawpin kan au kha chu min han bih kha ka kap ta pakhat kha mahse an pahnih hnih khan ka kap a kah kha chu mahse pakhat kha a thi chuang lova tikhanin chu erawh chu ka che sual ve lek lek a ka um zel a ala a thih lawk lo vang khanin Lo hring thung vel kha umin ka hria a, chu chu chulpik ang deuh hlekah hian a awm a, mi khiang bulah hian bu ang reng deuh a lo chep a. A nia piah lawkah khan telpui nupa lo inngai khan lo rum ve dur dur bawk sia. Chu chu savawm thinrimin hausa emaw ka tia telpui pawh chu a tawp a ka kah phah nghe nghe a Chu chu savawm chu ka hel a ka hlau ve tho a a hliam dan na na kha chu kan hel kha ka zu bih tha chu telpui nupa lo in ngai tur kha pathum khan ka hmu a Awi savawm ni hmauh loh hei hi sanghal a lo nih reng hi ka tia. Telpui chu leng lawk khan ka kah phah a, chuan a piah lawkah khan a nu zawk eh a pa zawk ni awm e, a nu nge a lian zawk kha ka kap a, te zawk kha piah khan lo awm a, a savawm pawh chu tikhan phui nga chhui thei tawh lo khan telpui buai khan ka buai a, a Ka telpui hlau khan ka khawsak avang khan mal chu nia a hnuah khanin a savawm pawh chu ka va chhui a, pakhat kha chu ka inman ve hram a ni mai a. Chuan a hnuah Saisih tlangah hian thianpa ho hi an la dam hlawm reng mai a, kan lui kan kal a, vawmpui kan tih ang chi kha ka kap leh a, hei Kamsil venga Mathana an tih a awm a, chuan Thang Puia an Thangpuia ni lo chu Paula panga kan ni a pakhat erawh chu a thi tawh a hei chu erawh chu ka kap a ani kan kap a tla kha thi maiin ka hria a ka hawn ka hawn san a a saphur turin kan va kal chu a lo la thi leh lo va ti kha Ka thiam tho tih theih ka duh hrim hrim avang khan ngawi rawh vaw hlum ru ka ti chu theih tawpin an buai tawp a. Keimah chu min hrawk kap rawh kap rawh kap rawh an ti a, aw ka ngai lo ti khan vaw hlum ru vaw hlum ru ka ti a lo la chak phuan sia hei kan buai ve hrep a, a tlem a tlem a min seh lo chauh in a tawpah chuan ka kap leh ta tho a. A va ngaihnawm em a. A thil hlawm em em kha ka va tawng vak lo a maw. Umm. E, a ngaihnawm hle mai. Kan hriat leh chak chu maw? Umm. Sanghal hi engzat ngei ka ang? Sanghal hi ka kah tam ber a nia, sanghal leh sakhi hi ka hre chiah lo chu. Sa zawng chu hei kan sawi mai anga ni e, sazuk hi zuk chal hi pasarih ka kap a zuk chal hi. Umm. E, ni lo. Sawi chu pakua, zuk chal pakua ka kap. E. A patuai nen. Sawi a pui hi ka kap tlem zawkin ka hria a, pasarih vel ning ka hria. Umm. A vai ta zuk hi 16 vel ka kap a ngai ila. Aw. Saza hi pasarih ka kap a lawngtlai hian hmun tha khan pasarih ka kapin ka hria a. Umm. Chuan. Savawm kha pasarih vel ang a lo ni a. Nghalchang hi ka kah a ka awh tiam loin a kah ka kah hi pasarih pariat vel a nia. A awh hi ka awk nual bawk a, thang te kam ka kam thin a maw. Khatiang te khan kah loh pawh tiang awh te kha nei nual ve a. A ni leh maw? Sanghal bikah khanin in lut chho leh ila, hei nghalchang ngat te phei chu kan pi leh pu te pawh hian a hliam ngat phei chu a hlauhawm zia hian sawi nasa thin a maw? Chuvang chuanin i sanghal kah dan bawr chho vel laia kha min han hruhsak leh dawn em mi niang? Nia, hmun tha tang kan tan teng aw ve khat chu nia a hlawm em em ka tawng la hmun tha khan mak ve khawp mai sa ti khan duty pa ka awm vang khan ka kap mumang ka nei a enge khuai hian min lo seh hrep mai ka mangah hian chu chu ramvah pawh kan kan siu khan kan kanal khan te a chawhmeh kan nei lo em mai ramvak te a tia wa ka pe lo ka pu ven chu ka kal pe lo engmah ka ti dawn lo ka ti mahse kha ti lai tak khan ka pu lal tawi te hian i sawi kan chak em mai te pahnih putar pui pahnih khan rawn kal ta rup mai a chu chu ramvah pui tur khan min rawn beisei kha nia kan siu khan a te a hei Putar hei leh chen rawn kal na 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 chu va va pui rawh i peih lo chung chung pawn a ti a. Ka phur lo khawp mai rifle ka keng a musarih chiah ka keng nghe nghe a. Kalna pawh kha ka hre lo khawi nge kan kal dawn ka ti a. Tah chuan ka ngaih kha a tha lo va enge harsatna tawk tur ang a ka inngai ni. Enge mang lamah te engemaw hriat ruai ruai ni ka neih thin avang hian. Ka rin loh deuh kha tikhan lui te hnar ka zawh pui tawp a van neih siam khanin changel kawt te hnarah changel nghal chang na lo i a chu chu behchhan tha deuh mai nen khan changel tum kar ami kha ka kap a a thi lova tan ta te khan A thi ve na si rifle va kah ve na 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 chu pu te ho khan a a thi dawn tho tho te an ui khawp mai a hmasak pawh kha ka ngam chiah lo a ka mumang kha ka ngaihtuah reng a theih tah chuan a kan hmasa mai ang te min veng rawh an ti a pu Laltawia a hmasa a a hnung chiah ka zui a a tawpah phei chuan a pu Tawi pu Hmasa mah la seh dawn chu keimah tho min siang ka ti nghe nghe. Mahse an ui ve sa kha lian ve sia an ui ve a um ka ti kan kal zel a. Chuan lua hmun tul pi ka awm a tul pi khan a lut ta a. Chuan a piah lawk kha di hmun a nia. Di hmun a lut leh a mahse kan kal tlang ta tho a an huai ve riau putar te kha an ui em avang kha sa. Di hmunah chhuak a lua hmun bawk a ni leh a. Ah chuan hei a hei hi ril tam em mai chaw i fak ang u put a te pul tawi khan kei chu chaw pawh ka fun chuang la pu tawi te thian dun khan chuan fun kan fak a mahse ka ngaih kha tha chuang miah lo a ni hmasak kha ka duh vak lo a mahse pu tawi khan a te a hei a thelh alawm le hmasa rawh le nang tawh ina Kha te ni tak alawm le te pasal tha hnung zui ve na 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 chu pen sawm pawh ka pen hman lo kha ti kan awm reng kha luang phen ah khan hngal chang kha lo awm reng kha lo niin kan in kar ah chiah a rawn dawk a min seh lo chiah chiah anih chu ve ina kan van a warning min pe a ni mai. Tah chuan kha ka pu kan thi lo kan van ei haw vat ang u ka tia kan hawn san ta a nghe nghe na zanah khan ruah su teuh a tukah kan va zawn leh pawh khan kan bo nghe nghe a tah tlemin kha kha ka che sual ve lek lek in tawn hriat ka neih zar ah enge ka mang khami avang khan ka him ah ka inngai nih chu. Kha kha mang kha ngaihtuah miah lo ila chu ka che sual nge ka ring a. Kha kha ka dinhmun ka saka ah chuan ngau chang ka kah chuan chu chu tlemin danger ka tawh na a ni mai. A bak chu danger em em hi ka tawk vak lo ka van nei a maw. Umm. Anih chuanin Lawngtlai lama i kah atang khan kan chhunzawm chho leh dawn mi sanghal bik a kha insawi chho zel teng a nghal chang bawr chho vel lai a kha. Aw nia Lawngtlai lamah hian a mak ve. Ang reng kawng lehlamah chuan nia vaw uan puit suh. Chhiatna engemaw te hi ka nei ve thin a, hei Pu Hrima a boral ve tawh tlat mai a, kan veng L4 mi tho a ni a, hei u tiang kan nei an nu pawpi hniangin min duattu hi ni ve a, chuan ka kawipa ro ngur hi a la dam ve si a. Thlanmual bulah hian nghal rual hi an awm ve reng thin a, chuan vawikhat chu ka lawngtlai a ka lar ve na ka han hrilh lawk ang che a. An ka kawipa leh Pu Hrima khan theihtawp khan thlanmual bula leipui awm ve a buh te bal te ching ve an reh reng a, an kap thei lo a ni nufa rual ho hi. Kei lah hi fiamthu hian a kawi a ka pu ve ve duh sin ta pawh ni lo ka ta nih kha ka ti thin a, mi an nuih tut tut thin a, chawlhkar khat an bei a an kap thei ta lo va. Tah chuan umm chungte kan kap thei lo nang pawh ni kap chiang lo ang he sangha la hring a ni aw hruaitu an nei tia kan peih tawh lo in peih tawh lo tak tak maw naktuk ah ka vak ve ang aw ka ti nen vak rawh i kap chiang lo ang min tia hei ka kawi pa pawm reng a an in peih loh tak tak chuan ka vak dawn nia ka tia chuan zan kan hmu a Kan nu zing a ka tho zing dar thu nui tho rawh le thing thingpui kha lum teh ka thingpui min in tir a zing chawhmeh hman ka lo hawn dawn tui lo lum rawh aw ka ti a kan nu lah chuan min hau hrep a pasal tha tawngkam pawh in a ni lo kha tiang kha aw lo lum mai rawh Ka tir te kha ni tuah hmain ka ze chhuk a chu ama khawp ma Pathian enge hriat lawk ne ka nei ve deuh ro a la ti la si zawl min ti pawh awm ka ti ka zawl emaw chang chun kan ti ve deuh nge ka zawl chiah bik si lo a ka ze chhuk kha ni chhuah hman than mual bula ka zu kap nghal nghal pui kha hei ka mak pa te pawh an la dam reng a va zawn ru ka tia Kan nu pawh chu tui pawh lo la lum hman lo. Malsawmna malsawmna ka dawng ve khawp mai mak deuh deuh kha chu tang chuan Lawngtlai ho min ti lar ve a. Chhungte la ti zawl min ti a tawp ah phei chu ka zawl tak tak emaw te khan ti ve ka zawl chu. Ka tiang vel khan ni a. A ngaihnawm hle mai a, sanghal chungchang bikah khanin maw sawi tur te lo awm em? A ngaihnawm ka ti hle mai a. A thil dang kha a danger em em hi ka nei vak lo a ziak tur awm suh. Umm. Anih chuanin saza lamah kan lut chho leh dawn ami? Vawi engtin maw ngaw rawh aw, sakhal kha min zawh tak si chuan hei pasal tha ho hi sa hi an kap ve nual a kan sawi ve reng a min zawh ve tak ah chuan sa hi a min tein ka lar zualna pakhat ni khat ah hin sakhal kha pasarih ka kap ve tlat mai a. Mizoram record aniang a chu chu ni khat ah Pasarih kap chu ka vai khat hriatna a ni. Aw, hei Thangsabu ta a hriatpuitu a la awm hrih a, min pat te a la dam ve. Tuk khat a nih chu zingkar a nih chu ka kah. E, chumi i ram chhuah dan bawr chho vel a chu min han hrilh tur a. Kan sawi ang a aw, hei tuiphalh ah khin huan ka nia chik hmun ang deuh hi. Tah chuan kan riak a thian pahnih ka hruai hming Patel leh Thangsabu ta. Chuan zingah ka vak ta tikhan in tha in tihna khan lo vak ve mai ruh ka ti a. Thangsavu erawh chu kit ang deuha naupang deuh a ni vang khan eirawng bawltu ka hruai a nia. Ming pate erawh chu silai keng ve tho va. Chuan buh lem zawl kan ti a, hei lawngtlai tang pawn hla vak lo maw. Ka zirvua kha nghal rual khan lo tam phian a, zingkarah silai mu pariat chiah ka keng a. Tukkhat a mual tinah ka kap a, pasarih ka kap a nih chu pakhat chiah silai mu ka dah mah. Chuan ka va ka haw ta a hei sa ka kap e tih loh phur ang ka ti kan pathum khan pakhat theuh kan phur sum nga ang deuh theuh kha kan ak a. Kan riah na chu ka thik mawn nia KM ka kah na kha kan riah na tang KM khat leh something vel chauh nih ka ring tho a hla lutuk lo va mahse ramhnuai vek a nia. Mahse pakhat theuh kan han phur tak ah chuan. Kan han puah chu kan tlai leh ta vek tho a, dah a bak kha kan phur leh thei tawh chuang lo a. Tikhan a bak zawng chu phur lo khan kan dah nghe nghe a. Umm chu chu ka lar phah ve deuh na ni chu. Ni khata sanghal pasarih kap chu a ropui hle mai ka ti maw? Hei pasal tha hi ka kawm kual nasa tawh a, ni khata pathum kap te hi chuan awm ve zeuh zeuh a maw? Pasarih chu e khai khuanu malsawmna ti mai ang. Chutiang chu i dawng nasa hle mai. I van i nupui fanau te tan pawn a i thlamuan pui awm dawn a, sa pawn ei nasa dawn a ni. Engpawh ni sela maw? Saza bawr chho ah khan in lut chho leh dawn a, saza i kah dan bawr chho vela kha min han hrut sak leh dawn em mi niang? Na saza hi nia pasarih vel tawh kha chu ka kap a kha lawngtlai pawh hmun thlah khan pasarih bawk ka kap 14 ang kha lo ni ta. A saza ka kah dan a ho ve ti khan ka kah chhun ang kha a engemaw danger em em kha ka nei lo maw? Pathian zarah a ka tawn hi enge ni? Ka van nei phian a, sa hliam em em te pawh hi ka ngah lo va ve in a. Malsawmna ka dawng a, enge ti khanin ka kah chhun ang te hi sawma pariat tal hian tu a pahnih khat bak hi hliam hi ka nei ngai lo va. Tiang khan nia danger em em ka nei lo a. A nih leh maw? Kan hriat chak leh lai pakhat a chu. Hei sapui kan tih keipui Tin, keisen kan tih te pawh ni sela, hetiang lampang a hniak han chhui a, han bei ang chi te i nei em? Ka nei lo, hei hi sakei lam hi vawi khat kha a, sakei lam hi kah hi ka tum lo hrim hrim a, vawi khat ramsial ka kah a, ala a chumi ka kah chhun chu a thi lo va, ka chhui a, keipui kha min tum khalh ve a, chu pawh chu Mampui ram saw nia, Pantis ah sawn. Chu chu keipui kha min chhui khalh a, thisen te kha liak khan ka hria a, thi kha far ve nasa a maw? Chu chu manager khan ka kap bawk sia, elbun a ni lo va. Luang phen atang keipui chu mi a lo thu run a, ka bih ka bih lai khanin sakawr hramin a rawn in thing ta mai sia, ka kap ngam lo va, chutah chuan zep tur awm maw? Keipui kha ka hmu lian phian a, manager khan ka kap ngam phian lo va, a thih loh palh khan ka che sual ang ka tia, ka tlawm ve ni chu ka haw sa. A nih leh maw? I ram chhuah ni khuain hei rul han ti mai la, saphai rul ngan te pawh ni sela, hetiang lampang han tawn a, han beih ang chi te hi i nei em? Ka ka nei lo a, hei saphai te hi chu pahnih pathum lai hi ka that a. Aw, a rul ngan phei chu ka hmu lo a, hmu pawh hi ka that lo rim rim. A nih leh rul hi i hlau hrim hrim em? Tun hma chu ka hlau ve pah deuh a, tu saphai ka thah atang khan ka hlau ta vak lo va, saphai rul hi tun hma chuan ka hlau thin a, ka ram vah khan saphai kha hemi sarep lui hnar kan ti mai a, chu chu zawng balhla hi a lo rah a, zawng balhla kungah khan zawng ho an lo awm a, chu chu kah ka tum a, thingkung ngawt kha ka en a, ani saphai khan zawng kha lo ter a tum ve nge ni, khami kawrte ka ka zawh kha sarep lui kawrte nih chu a lo inkham viau mai ka kan thelh nghe nghe a, chu chu ka hlauh kah ve a silai chuan manager chuan a lu a. Chumi rul ka kah atang chuan rul ka hlau vak la, ka hmuh piang chu thah ka tum ve a, a hma chu a hma chu ka hlau reng rul hi. Umm. Hei thang chhuah nan hian an tia rul ngan hi a tel hi an ti ve tlat a maw? Umm a tel aw a tel an tia hei rul ngan hi ka la that miah lo a kei chuan. A tak tak nge phei chu ka hre lo a, I sakah vel kan thlir kan thlir hian ngawi rawh pakhat a la tel a ni. Mu van lai hi an sawi tel tlat a maw? Thang chhuah nan hian i mu van lai leh rul ngan bawr chho hian an sawi a. Mu van lai hi i kap e? Aw, mu van lai chu ka kap tawh. A nih chuanin thang chhuah nan chuanin rul ngan chiah i bak ta ni. Rul ngan sai hi a tel chu sai a la ngai bawk ni sai ka kap lo va chu. An chhiar tel lo. E chuti maw chuti chu rul ngan chauh ang ru seki a ngai seki chu ka kap lo ang ania kei sen te erawh chu ka kap a mahse seki sen kha chu teuh te kha ni maw ui chal tiat te maw seki tak pawh kha ni a pawk ngai lo kha chu ka kap reng a. Umm hemi thang chhuah thenkhat ka kawmah pawh hianin maw sakei leh sai hi chu thenkhat hi chuan an dah tel lo a maw? Tin, hmana tila a rei tawh khawp mai Mizo zirlai thang chhuah nana saka tur an tih ah khanin sai leh sakei hi an tel lo tlat a maw? A ka ti khawp mai a khalai ah khanin. A awmzia chuanin rul ngan te hi chu han ti hlum han kap thei la chu thang chhuah pa tia chhiar thei chu i ni dawn kan ti ni chu. Aw, a nia rul ngan kha chu Kap duhna chu ka kap thei ka hlau ve deuh reng a zep tur awm nak lo. Ka vawi khat tui phal lo kan neih khan kan vau ah chiah hian bu a nei a. A pa hi thing ah hian a chung chiah thing a nia. Thingkung hian kham viau thin a. Mahse ka kap duh chuang lo a. Tikhan kan lo lu chiah hi nia kan nu pawn a tho ngam chuang lo a kan ma mai a. Tikhan No nga vel hmun ang kha kan vah hual mai ti khan ka kap ngam chiah lo nih chu tin thang chhuah thang chhuah nan khan ka va em lem lo a. A ni le maw? A tawp lam kan hnaih dawn chho tawng a, i ti ti hi a ngaihnawm ka ti hle mai a, ka zawh lo che eng emaw mnf sipai in ṭan lai te pawh ni sela tin lawngtlai in awm hnu te pawh ni sela chung anga I theihnghilh theih tawh loh in ram chhuah ni khua te pawh ni sela, i hun hlim awm. Ah, chulai chu kan sawi ve reng reng teh ang tih ang chi te. Khatiang ang thil kha i la nei em? Han a hmuar bawk nan te pawn han sawi leh la. Nia, nia ka ram hnuai mi ka nih lai nia lung eng emaw lung leh leh ngaihtuah thinlung a la thi thei loh hi chu awm ve alawm nia han sawi dawn chuan nakinah rem nih la kan la sawi ang mah chu pakhat chutia han zawh tlak chu han sawi ve reng reng tlangval lai hun te Lo nia kha hmun tha hei MNF ah khan tawi te khan sawi zawk nga sang chu ka 72 a sipai khan tanga sarih lian Mizoram ka rawn chhuak a sarih nga sarih hmun tha Singchhip Chiatlang Baktawng velah duty ten kan awm ve lap lap a. Chuan hmangaih te kan nei ve lap lap a. Aw. Ah, kha hla te hial kan phuah ve kei zai thiam lo kha. I hla phuah chu tlang khat leh a thunawn lek min sawi sak thei engem le? A thei ve e. Aw. Aw. Kha kha ka thei ve e. Amah radio ah pawh si din thanga ka sak tir tawh kha riat rukuning ka hria a. Zel ka rawn tuah khan zel ah pawh khan ka tang reng a. Khang te kha nakin ah kan la inkawm leh zel hunah sawi tur a ngai ila. Khalaia kha a request tun video bik ah hianin maw chumi i hmangaih i tawn dan bawr chho vela hla hial in phuah chhan bawr chho vela kha min sawi sak la tin i hla phuah kha chang khat leh thunawn tal kha min sawi sak teh a. Aw ka han aw ka sawi ang aw. Aw. Hei LM ka ti ve tho mahse Zanlalnu ka ti ve ta a. A bul chu Zanlalnu chhuathlapui lo eng chang thinlai lungruk a LM Lalromawi mual pheng a nih chu. Chuan a thunawn ah a na em a na em suih lunglen hi engtikah hlim ni awm ve tak ang maw? Zan mu chhing lo ka dawn chang hrilh ka hai lunglam ka lo vai leh thin. A va han ril em ka ti maw? Nangmah ka hmuh dan che ka sawi ang aw. Pasal tha huaisen tak i nih mai piah lamah hianin i thluak a tha a ka tia. Tin, pafing tak i nih pawn kan hria a, thil a kum nen chat chat in la sawi thei hmiah hmiah lai te kha a ropui ka ti maw? Pa invawng tak te pawh i niin kan hria a. Amaherawhchu kan la hriat Chak lai chu chumi mual phenga i hmangaih in intawn dan vawr chho vela kha a tawp khar a min an sawi sak teh a. Aw aw ni aw. A ni le le. A han tawi tawi han sawi mai la. Mual phenga khan sang ka chu 76 ka khan i han sawi dawn chu a tlem a bul han thawh tel kha ngai ve a. Aw, bul phum atangin. Aw, Lieutenant Colonel Pu Kawl Vela kha chaw Battalion transfer ni CO. Major Vawmkaia kha siau in charge an awm ta ne. Chuan hmangaih kha hmun tha ni lovin Chhingchhip ah khan pakhat ka nei leh ta a. Chu chu Lalchhuang a ni ta ne. Chu chu ka hmangaih ve riau si ka leng ru ve a kan siu phal loh i nih chu. Chuan pistol nen Chhingchhip ah nula kha an rim ve zak zak kha. Kan Azten e aw kan Azten ve tho mai Pu Pu Mang Thawnga hian tlemin min ik sik ve a, CEO duat ka lo ni ve bawk si a. Kan CEO hnen min report a, kan CEO hian min hau hret ta a ni. A ban pawh khan min ban teuh ve khawp mai a, kan CEO khan min hau na ve khawp mai a. Ngaihzawng nei hman pawh kan ni lo engah nge Lieutenant Colonel mai i bu min bum a, ban i duh em? a ti a. Duh lo ka ti a. I duh si lo che dangah nge min bum a ti ka ngawi reng a. Tah chuanin min ban chuang a tawpah chuan min duat leh mai a. Chuan Colonel hetah Mualphenga Pu Zamana kan Colonel hnenah transfer turin min order ta, Darcy Foka nen inchen ru ti ta a. Chen turin kan phei ve a, ka then zan chiah VCP na ka thleng a, zana mithi kan lo nei hlauh a. Mithi kan neih tak chu ka thlen inah nula pakhat a awm a, tlangval a awm bawk a, a hei mikhualin i siam hmelhriat neih nan mithi nak khuan a kal ve ang aw tia thlenin pa chuan kan han kal chu tleirawl vanglai te kha kan lo nia mi duhzawng te kha kan lo ni ve ang chu nula leh tleirawl inkarah ka thu a. A zai pawh ka zai hman lo, ka hnung zangah min sik zan khua deuh thaw chu ni ve. Chuan ka hmangaih ber pawh ni lo chu Lalromawi chu an insum zo ta ngang lo va, ka bulah ka kapah a rawn thu phei a. Ka bul i bulah ka thu mai ang a ti a, thiante ho khan an ang chu changsang an ti a tikhanin mi an an kian ta vek tawh a tikhan kan in chu kan in hmangaih chu ni ta mai a chu tang chuan a hmeichhe fel tak a ni naupang kum 14 pawl sarih chauh la zir atah chuan kum 14 chauh la ni a a fel hmeichhia hi ka tawn zawng zawng vaini thleng ka rilru pawh lawm reng a fel khawp mai kan inbual pawhin ka nupui hei nupui te ka nei ka underpant hi an chhar ngai lova chhar ve nalh nalh thei hmeichhia ni ve a aw chutiang hmeichhia a ni a ka ngaisang khawp mai amaherawh chu han sawi takah chuan kan bel leh hlak anga belh tila a thu dik thlap siin Zel ka tan san ta te khan ka van duai chuan Lalromawi chu neih nge ka tum a. Ka neih dawn tak siah chuan ka nu leh pa hrilh turin chawngte kan veng ka haw tha a. Mahse ka van duai zat men khan min man ta nen chawngte kan veng sipai khan. Chuan sarih sarih meni 14 kha min man a. Zela ka tanga riat duk January 17 ka chhuak ta. Chuan Lalromawi kha riat nga December 27 a pasal a nei. Zela ka tan khan hla ka phuah a ni ta nih chu. Chuan riat nga ni 27 a pasal a nei a, riat duk January 17 ka chhuak a ni. Thla khat pawh min nghak chhuak lo nih chu. Ka van duai nih chu kum sarih kum riat kum kua min nghak a nih chu. A fel ve reng. A rinawm ve ngang ngang hle. A rinawm ve khawp mai. A nu khan amah phei chu pasal nei pawh a tum lova, mahse an veng a sam zemen chhuti kha rawn haw a, a rawn dil a. Tin an van duai a tap, mipa a boral a, a pa a boral bawk si a. A nun mai thai mai kan niin nei mai erawh sarkhar mi an ni a. Chuvang chuanin i u chhunga chu nghah chi pawh ni engtik anga chhuah dawn pawh hriat ni loh a ti. Mahse Lalromawi chuan ka nu kum khat tal ka nghak thei anga ti a, mahse nu khan a phal ta lo va, min nghak chhuak ta lo nih chu tih luihna an nei a. Mahse ka hriat danin zel ka chhuak hla ka phuah a, radio ka thun khan pasal a then nghal chuan ka hria a. Mahse ka thin a rim em avang khanin a hmel ka hmu leh tawh lo, vawiin thleng ka hmu duh ta lo va. Ka hmangaih vang khan hmuh mai bakah i amah kha thah hnial kha ka duh nghe nghe maw. A chhan chu Aizawl atang ka rawn chhuak a rilru a na a, a tuma danah Tunlai rilru na in aw hlum ang duh deuh ang thaw kha ka rilru a awm ve a ni. E, a ni lutuk. Chuan silai pawn ka kap lovang a, an chhungkua in ka mang vek teh ang ka ti a. Dakar chemte, hmanlai dakar chemte sei deuh kha ka lei a. Ka that vek teh ang, a pasal ka that ang, a nu pawh ka that ang, amah pawh ka that mai teh ang ka ti ka han chho a. Mahse kan siu kha ru chawm a, i kan siu kha dum pawl ah khan ka zel tan hlah lah khan a ban avang khan pi lal luah hi a nei a nu. Kawngkawi ah tak kan inhmu a, e khai ka naute i lo chhuak na maw a ti a, min lo kha thingpui pawh min pe lo. Chuan khawnge ah te pawn ah min chhuahpui a, min lawmna tur ui kan zawng a, kan hmu lo kel kan zawng kan hmu lo tawp a bawng lu min nei sak a tikhanin kan sir han ka mi ziah zawng zawng a bodyguard kum nga lai kawm avang khan a hre chiang avang khan khatia kan intihhlim tawh hnu khan khawi nge kal i tum te a tia mualpheng ah ka ti kal lovang Mualpheng engmah tih tur i nei tawh lo a ti a. Min thlem a, chutih lai chuan Seiko five te kha chuan Seiko pawh a sinah min lei sak a, chuan mit min la pheikhawk thei min thlem a naupang thlemin. Chuan kan vengah lungawi lo takin ka haw a, vawi ni thleng ka hmu tawh lo. Kha kha ka inngaihzawn dan leh chu. I la na hle mai hmangaihna kan tia i dinhmunah khan han ding ila. Khatiang ang rilru han put rum rum te kha chu thil awm tak te pawh niin kan hria maw? Amaherawh chu i tih duh tak tak phei chu ka ring chuang lo. Amaherawh chu i hmangaih zia lantirna kha a ni maw maw? I rilru ngai kha. A ngaihnawm hle mai a. Nu ber a thinrim em lo ang chu a. Thinrim tur awm tawh hek lo. Thu leh thu leh hla lamah i ril hle mai a ka tia. I hla phuah kha han ngaihthlak nghal te pawh ka duh a maw nakinah kan inbiak zawh lamah hian. A thupuiah khan eng nge i hman kha? Zan Lalnu Chhawrthlapui ka tia. Zan Lalnu Chhawrthlapui. Aw a bul aw LM kha a hming kha amah kha Lalromawi ni vanga LM kha ka ti ve tho a maw? LM kha midang hla awm a. Mahse kei kha chu Zan Lalnu ka ti ve ta a. Umm. Zan Lalnu chhawr thlapui i ti kher a ni maw? Aw, Zan Lalnu chhawr thlapui lo eng chuan thinlai lungruk a el a ni thar leh thin ka ti ta. Umm. Lalromawi vang khan. Thu leh hla lamah pawh i lo Rin hle mai. A zung a leng ven a piah lamah chuan a dang phuah pawh ka tum ka thei leh chuang tawh lo. A rilru kha lo ka lo tuar ve deuh aniang chu a mi han kawm ve tak si chuan khan sawi ve ta mai mai chu aw. Tawite kan play chin anga he hla hi ni em aw lo ngaithla chin teh aw. Aw. I hliap hnuaia tuan tu an rel e. Chhawr thla pui aw Aw ani lo. Aw ani lo. Eh. Ani lo. Si ding a zawk in a sa ni maw Pu Si Din a. Aw. Aw Si Din thanga. Si riat tuka. Video ah. Eh, ani chuan YouTube ah hian an dah lo a nih dawn hi a tiraw? Aw, a dah lo ang aw. Video ah khan. Khai, i van, i van lo ropui tak em, hla phuah thiam mi ril tak i lo ni bawk a, nang ang ka kawm thei che hi a van nei pawh ka inti hle mai tih lai te kha kan hrilh che a nih chu. A, a lawm awm a kei teh lu min kawm duh chu i hei. Kawm hian sawi thin a, ka hreh em em thin avang khan marawh chu min duhsak avang khan mi tak ka lawm ka tia. Kan inkawmna hun tha tak min neihpui a, a lawmawm reng e. E, ka lawm lut tuk e. Engpawh ni se, zan in atan chuanin mang.